Tlang chhip sang tawh tak kan han chuang chhuak hlawl chu khua lo thiang leh kuk tawh a. A ram vel pawh chu ram ngaw dur thim khup ang kha chu a ni tawh lo. Thing ṭo te chu ram vawta ṭo chi leh thlifim tamna hmuna awm chi tih hriat ngawih ngawih an ni a. A zar te chu kual mawi nalh tak tak hniam te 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 an ni. Chulai hmun atang ngei chuan alawm Phawngpui tlang tlawh man hlana chu a lo inṭan ni. Thil hmuhnawm leh thil hmingthang He tlang chanchin sawi apiang a tel ve thin te chu a lo awm tan tawh a ni. A ram hi a mawi em em ringawt mai a ni tih bak chuan ka sawi fiah thiam lo. A thengthaw nuamin thlifim a tam em em a, thing te chu a bit lutuk lo a, phulin a tuam tan tawh bawk a. Khaw thlir tur a tamin thlir a man hla em em zel mai a, duh aiin kan thlir rei tep zel. Lungpui hmeithai intiat tiat a lian leh maksak tak tak a tamin Chung lungpui lian pui pui intawk sir khep khup karah chuan kawng chu a kal riak a, khalai hmuna thla kan lak nasat zia kha aw. Lasi nula thlalak pui tur hmuh mai inring tawk te pawh kan awm nawk mai. A thlang deuh lawkah chuan thingkung pakhatah signboard ah Blue Mountain Biosphere Reserve tih hi a lo intar a, inhmeh ka ti hle. Khalai hmun vel atang khan kan thiante pawh mak ang reng takin kan inhmukhawm leh hlawl hlawm a, Aizawl atanga kan chuanna bus driver leh conductor te pawh kha kan hnunga kan thiante rualin an lo kal ve reng chu niin. Kan hnung lawkah chuan thawm rawn awmin thil ri deuh ham ham karah hlim rak ri nuaih nuaih nen kan han ngaihthlak chian chuan kan zirtirtute leh hmeichhe ho jeep a rawn kal te kha an rawn thleng chho ve chiah a lo ni. Chulai thleng bak chu jeep pawh a kal ngam tawh lo a, a sang tawhin kawng a te a si a, lungṭil phihrit tak tak nen accident a hlauhawm tawh reng a ni. Eitur te chu kan hlang thla sang sang a, chumi tlangchhipa rest house a han ken chhoh chu motor a lo tel ve kan thiante mawh a ni tawh a, hlat pawh a hla vak tawh lo a, kan chhak lawkah chuan a ni tawh a ni, chutah chuan forest guard pawh an lo awm a. Pasal tha hrang ala sam khuina an tih chu chulai kan awmna atanga dinglam kham sang em em mai pangah a hranpa deuha lungpui rawn to chhuak a ni a. A thlang chu kham sang lutuk mai niin mipa ngai tan chuan a kal a kalna chi loh tawp a ni. Keini pawn a en a en ringawt chu kan duh tawk khawp mai. Chutah ngei mai chuan pasal tha hrang ala chu a va zuang kai a, a va zuang kai a, a sam zial phelhin a va khuih tha a, a zial tha leh vek a ni awm e. Chuvang chuan helai hmun hian hmingah a chawi ta a ni an ti. Chulai hmun vel chuan kan mit a la deuh nge a ni, ka thianpa Zoa, Zoa of Zarkawt, nen chuan kan lo awm rei fal deuh a, midang ho zawng zawng chu an lo chho bo diak tawh chu niin Hmanhmawh takin kan tlan chho ve nghal a, fiamthuin pik kar vel atang chuan savawm a rawn chhuah thut duh hmel tiin kan intih thaih kan intih thaih a, rin loh karin rest house chu kan han thleng chho ve a. A hmun chuan nuamin a hahdam thlak ngei mai. Kan thiante ho chu tumah an lo awm leh tawh lo, chutah hlim tre chel chul thawm kan han hria a, forest guard chenna tla chenna thlang atanga kan han thlir thla chu leh ka rei Phul zau em em mai, mawi lutuk tak, var vo mai, Phawngpui tlang ti phawngpuitu ngei mai leh hming a put chhan chu kan hmu ve ta. Forest guard hnenah chuan a kalkawng kan zawt a, kan lim thla ve nghal a, chutah chuan kan thiante ho zawng zawng chu an lo rak chel chul tawh mai a ni. Chulai hmun ngei mai chu Phawngpui tlang chhipa phulpui awm an tih fo chu a ni. Forest quarter an sakna hi a mualah an pawng deuh hlek a. Kan tlang hming thang deuh chhipa phul ka hmuh ve tawh te hi putar ka be hmul ang deuha var vo mai a ni deuh zel hi a mak ka ti ve mai mai. Chu phul chu a ni far park an tih thin chu. Park tih hi a hrechiang lo in sap tawnga park tihna emaw an lo ti thin a, chu chu ni lovin rak entir nan i va rak ring ve tih ri anga lam awn deuhin park tih tur a ni. Chu chu pawi tawng bawk a ni awm a. Mal pakhat chauh tihna a ni awm e. Helai phulah hian far kung pakhat chauh a din thin avanga chutia koh tak chu niin an sawi. Mahse tunah chuan Mizoram Forest Department in a phun belh teuh tawh a, phul sir velah hian a ding ngaw khup tawh a, mi thenkhatin far park an lo tih pawh chu a awm ve viau tho e. Kan pipute khan tlangsang leh lungpui lian deuh te, lithuk leh thingkung lian deuh te hian Chenchilhtu huai Chenchilhtu huai nei zelin an ring a, heng phawng he phawngpui tlang ngei pawh hian Mizo history a kan hmuh dan chuan huai a nei a, an lalpa te chu Ṭialchhum pa leh Darkual pa te an ni a, unau niin an sawi nghe nghe. Heng huai hote hi a chang chuan inti thinrimin an indo hial ṭhin a, a chang chuan inbe ṭhain an fate pawh nupui pasalah te an inneih tir ve hial ṭhin a ni. Tichuan, present atan te pawh eng eng emaw te an inpe ve ṭhin a ni awm e. He phula far kung pakhat chauh awm pawh hian chutiang lam hawi chuan thawnthu a neih nghe nghe awm kha maw? Chu lam chu sawi thui lo mai ila. Khua chu vawt em em a, thlasik thli chu a thaw heuh heuh reng a, chunglai phur chunglai phul var vo mai, malpui leh kawng thleng thlenga sang te chu a chhem chhawk awlh nghual nghual mai a. Thingte pawh chu thli chhem than tih hriat tak hian thli tleh dan zawng chuan an awn deuh du hlawm a, khua chu a dul ruih a, ni a lang lo. Chu phul chu phul thlang kham rang ropui tak mai chu sathar leh zawngte tual lenna a ni a. Kan thawm bengchhen vang nge ni a lan loh vang zawk chumi ni chuan hmuh tur reng reng an awm lo, an biru vek mai. Mahse hmuh phet tuma camera nena chang ta ngar ngar chuan hmuh a mual mual chu kan awm tho. Kei ngei pawhin camera zoom chunga ka thlir kual lai chuan kham kar puk pakhat atanga sathar nufa a note chu sen vet mai rawn chhuak zawk chu ka hmu fuh hlauh mai a. Thiante ka kawh hmuh chungin an bi bo leh hman a intithei ve tak ka ni. Tin he phul tlak lamah hian thlazuang kham an tih kham rap thlak tak chu a awm a, tunah chuan a kham ko pangah hian Tlak palh ve nan cement in an hung kual zui mai a, concrete cement in a tih zia khawp mai. Chu kham chu a sangin a rap thlak em em a, pawl ruk zirlai buah te pawh kan zir, Pawngpui chanchin kan zirah te pawh khan a inziah kha. Han hawi thlak te hian a hlauhawmin thlai a phang rum rum thei hial a, Kan ngaihtuahna kan thlarau tal hi chu zuang thla thinin an hria. Chuvang chuan thla zuang kham an tih phah ta a ni awm e. Englai pawhin hnuai lam atang chuan thli a rawn thaw chho vuk vuk reng a, kawrte nihliap emaw te hi thehthlak tum ila thli chuan rang lutukin a rawn vawrh chho leh nghal zel a engmah a paihthlak thei lo an ti. Tlang sang lutuk chhipa chutiang zawl zau tak mai a lo awm teh tlat chu a makin sawi tham a tling ve hle mai. Chu phul mawi lutuk tak mai chu khuanun a chei sa thlap a ni a, hnam dang ho hian hmu ve se mawi an van ti ve dawn em? Vai ho phei chuan film chan nan an it leh ngawt ang, a changtunu leh changtupa inlem vel nan tih te ka ngaihtuah mai mai a. Tin, a kham ko velah te chuan chhawk hlei kung a tam mai, a par loh lai a ni a, a pawi tak tak a ni. Tichuan kham lo takin rest house lamah chaw fak turin kan chho leh rih a. Rest house chhung dai nuam ruih maiah chuan kan han chawl zuai a, a bang velah te chuan he tlanga ramsa chi hrang hrang awm thlalak te an tar chuai mai. Hun te kan neih tlem avangin chaw kan fak zawh chuan kan kal chhuak leh nghal a. Phawngpui tlang chhim tawp lama a tlang sang lai berah kan kal dawn a ni. Chu chu he far park atang hian KM sarih lai a la ni awm e. An sawi danin Forest guard pakhat chuan silai pawh keng lem lovin chempui nen chauh chuan hma a hruai a, kan inzui chhuak leh ta hnak hnak hlawm a. Phul sir deuha tui mak sak deuh mai awmna kan kal pel a. Phul sir deuha tui mak sak deuh mai awmna chu kan kal pel a. Kan kal hun lai hi tui kang lai a ni a, a pawi khawp mai. Mahse, tui tam hun lai leh fur lai chuan he tlangah hian vangvat lian pui pui, chik nghur nghur thei kawpa lian te a awm thin a, vangvat hlau tan chuan thlasik leh thal laia kal a tha ber a ni awm e. He tui hi damna tui an tih mai thin a ni a, ramsa leh sava hliam thi mai tur te hian chu tui chu an han in a, an dam leh thin niin an sawi. Tichuan kal zelin tlang dungah chhim lam hawiin kan kal zel a, a chang chuan ruam rai hnawng deuh cherh churh te kan thleng a, sai awm duhna hmun ni awm tak te a ni. Ramhnuai tuitling deuh Ramhnuaia tuitling deuh ka hmuh tawh lah hian Anaconda film kha ka hre chhuak ziah bawk a. A chang chuan di hmunah thliin a chhem kur suau suauna karah te kan kal a, chung kan thlen lai chuan pasal thaw thawnthua sanghal chet thiamna ram Nghalchang hliam hnuchhui hlauhawm duhna hmun an sawi ang chi a nih zia a hriat ve mai theih. A chang chuan ngaw dur thim khup mai, a then lai phei chu a uar zawng a sawi chuan ni pawhin a chhun tlang zawh loh tur khawp a chhah, a hnuai lam chu thelh hun maiah te kan kal a. A chang leh mau mau hmun ngaw chhah tak karah te chung hmun a taka kan han thleng ve te chu a man hlain van nei ka inti tak zet a, he tlang lo ropui zia leh zau zia te. Ram ngaw dur tak tak awmzia te mit ngeiin kan hmu a, keini ang tan chuan mahniin han kal ila hlauh tur a tam zia te ka ngaihtuahin hmanlai kan pasal tha te lo ngaihsan awmzia te ka ngaihtuah chhuak a, ram ril tak takah te engtin nge sana leh compass pawh awm loa hun leh kalna tur chin te an lo hriat theih tih te ka ngaihtuah ka ngaisang thar leh hle a ni. Ka sawi hmaih phal loh pakhat chu tlangdung pakhata hmun pakhat mual pawng zawl deuha phul mawi tak mai karah thingkung mawi leh maksak tak tak khat phar a an lo dinna kha a ni. Discovery-a kan hmuh thin te kha min ti hre chhuak a. Thing te chu ram vata awm chi tih hriat tak an ni. Hniam ang reng takin a zar te chu a kual kual mawi fe fe in a zar dar hlawm a, sakei ram ni se a inhmeh ka ti hle mai. Thing zar ah te chuan keite emaw chita te emaw lo bawk vang sela awm lo a ni hauh lovang. Kan kal zel a, a tawi zawngin mit la tak tak leh hmun hmun mawi tak tak te hlauhawm deuh rum rum te kan kal pel zel a. Hmun pakhatah chuan thingse mim kung a lo awm teuh mai, a tla te chu kan chhar a. Chung thingse mim chu eng ramsa in nge duh deuh kha? Chulai hmun vela thingkung hawng inhik mam vek vuk hmuh tur a awm atang te chuan tu pawhin chung lai chu savawm ram ve thung a ni tih kan hre thei ang. Kan thawm hriain an lo insaseng lawk a ni mai. Kan kal lai pawh khan an awm hla lovang a, an ke hnik atang khan a then chu an te lo tih chu hriat tak a ni. A tawp a tawpah chuan kan pan ber a tlang chhim tawp lama Phawngpui tlang chhip sang lai ber sea level atanga feet sangsarih za a nihna hmun chu kan thleng ta. A bul maiah chuan tanki lian pui mai a awm a, ruahtui tla khawlkhawmna. Chumi atang chuan kuang lian tak cement a siam zau takah ramsa te in tur tui thianghlim tak a inpe chhuak thei a ni. Keini pawn kan in a, a vawt tui khawp mai. Kan in han ti ila, kan lem duh chiah hlawm lo a, ramsa in lai han in ve chu kan ti deuh pawh a ni mahna. Kam kan thuah a, thiante hmuh loh ah kan chhak leh a, keimahni paisa tui kan in leh a, amar chu vawt viau e ti lo chuan kan insil hlawm a. Tichuan, tlang chhip sang lai bera View Tower, Watch Tower, ah chuan han lawn in khua kan chuan vel a. Han lawn tur hian leihlawn a indawh loh avangin Tun hmain a indawh thin anga a chhe tawh nge phei chu ka hre lo. Thir pipe rinchhana van chhoh a ngai a, intha zo deuh nih a ngai. Reiek tlang ang thoin he tlang chhip atang pawh hian khaw that ni chuan khawthlang lamah Bangladesh tuipui chu chempui tiat velin a lang tle riai riai thei an ti a. Mahse khua a dur deuh khuih avangin duangin ram chu a lang chiang thei lo a, a lang thui thei lo a. Chumi hun ngeiah chuan mobile phone in kan school lam kan phone a, kan principal kan va bia a, min lawmpuina thu te a rawn cham nual a. Tower bang velah chuan kan hming lam tawi leh kan school hming te chu kan thai rang ve nuaih a ni ta awm e. Kan Zotlang ram nuama hmun sang berah hian kan lawn chhuak ve tawh ngat a ni tih proof na a ni ve miau alawm. Chu hmunah chuan kan mik kan picnic a ni ber e. Eitur kan ken chips leh soft drink te chuan kan intlan tlai hlawm a. Camera hmeh det zawih zawih lam kha chu sawi ngai lo ah dah ila. Chulai hmunah pawh chuan chhawkhlei kung hniam te te tam mai. A par lai han ni sela aw. Par lo mahse a hnah leh a kung vel han hmuh ringawt pawh khan rilru a ti dam tho. A hming chauh kan hriat thin. Hla thu tam taka an chawi tel chu a takin kan hmu a, kan khawih a. A thenin thliakin Aizawl a hawn atan an bag ah an dah a. Khua chu a tlai ruih tawh a, helai hmun atanga chhim tawp tak taka Tialpari puk an tih chu kan va thleng hman ta lo a ni. Hmanlaia he tlang chheh vela Lal fanu Tialpari chu a pa ten a ngaihzawng ni lo nei turin an ti a, a duh lo chu he Phawngpui tlangah hian tlan bovin he tlang chhim tawpa puk pakhatah sakei nen an riah thin thu te a hnuah a bialpa pasaltha huaisen takin rawn zawng chhuakin an inneih tak thu te chu Rilru in hre rengin sawi ve reng reng ah chu puk chu va hmuh ve chak mah ila. Kan haw lehna tur hlat zia leh ngaw dur zia te kha dawn tel a ngai si a, ui tak chungin kan va thleng ta lo chu a nih kha. Hmanhmawh takin kan let leh ta a, khua chu a rawn thim ti tih a ni tan mai. Ngaw hnuai phei chu a thim zual a, a tawi zawngin far park kan thlen chuan a thim chhe hle tawh a ni. Rest house ah chuan kan chawl leh zuai a, Khua chu a thimin a vawt si. Kan haw thlakna tur lah a hlaiin kham pang sang tak leh ngaw dur hnuaiah te a ni dawn a. Kan Sarmanuna chuan tumah interek fal lo leh rual taka kal tur a nih thu te, kawng laka chau fal deuh an awm pawha innghah zel tur thu te a puang a. A thu hrimin kan kal lam anga pathum li vel lek leka a hranga kal tur tih rawtna pawh rawn lut se tuman an vote lo ang tih za ah zain ka chiang a ni. Khami hunah tak kha chuan kan torch light thar tha veng vawng leh eng tha tak tak chu kan phawrh sang sang a, kan kal ta a. Kan kalsan tak khang forest guard pahnih kha tlang chhip vawt leh khawhar taka an awm keuh keuh tur kha ka ngaihtuahin a va khaw a va khawhar thlak duh dawn em tih te ka ngaihtuah mai mai a. Kan kal thla ta chu ngaw karah kan kal lai te chuan mipa ho chu kan inchawk phur a, fiamthu te thawhin kan rak chel chul a. A thenin thing zar vel te tu thing zar vel te chu light in an han en la si nula hmuh hram tum kan tam mai. Kan chau tlang bawk aniang kawngah hian vawi hnih ngawt chu kan chawl a ni. A vawi khatna kan chawl chu kan thian pa zo a, Zothanmawia of Zarkawt ngei mai kha a lo va thu hmawr deuh a, kham ko a hnim mai mai to tawh kha lei emaw tiin a thu a, A ni a lo dawl si lo. A liam thla tura invuan tang hman chu kan pawt chhuak hman hram a, tlema tlemah kan buai thui lo chauh a ni. A ni lah a hlau. Kan fiam luai luai a, a rawn uang ve leh a, a tlak tepna chu thla an la nghal zat bawk a. Tichuan engmah buaina leh tawhsual tawk lovin Thaltlang khua chu kan zu thleng thla thei hram a, zan rei lam a ni tawh. Heta tanga Sangau kea kal leh chu kan huam tawh lo a ni. Jeep pahnih kan hire a, chunglai kawng te leh chhe tak kham ko sang tak taka jeep tawng lam tawha han kal chu kan mut chhuak pawh kan harh hawk hawk mai. Motor accident hlauhawm zia te hi a takin kan hre chiang thar uar uar a ni ber mai e. Kawng lah chu a diak lai te a tam em em mai a, motor hnungah chuan inhmatawnin kan thu ang thep thawp a, a tlan lei bar bar a, keini kawng thlang lam side ah kan thu si. Kawng thlang lam awn chuan a lei bar bar reng mai a, kan thiat pa buk rit tak el a, Emmanuel-a. Chhak lamah thu a ni tih hre mah ila thla a phangin thin a phu dup dup reng mai a ni. A tlan lei tawh sa nen vawi khat mai pawh ni lo, kawng thlang lam chu a khuar zual a, chumi a rap chu kan let tawh dawn emaw tiin kan rak tuarh mai a, mahse a let ta em lovin let ta em lovin engtin tin emaw sangau khua chu kan thleng leh thei ta hram a. Kan riahna guest house kan thlen chhoh leh chuan zan dar 12 a pel dawrh tawh a ni. A then an inbual a, a tam zawk chu kan insil peih hram hlawm a, khawsik tawk te an lo awm. Eirawng kan bawl zawh a, chaw kan eikham chuan a tlai veng vawng kan ti dawn nge, zing hma tak a ni kan ti dawn. Kan mu ta bawrh bawrh hlawm a, adventure dik tak chu a ni ve e. Kan kal lamah khan an sawi dan chuan Sangau atanga tlangchhip Farpak thleng kha kem 13 niin an sawi a. Farpak atanga a tlangchhip sang lai ber chhim tawp lama mi kha kem 7 an ti bawk a. Chutiang a nih chuan kal lamah kem 20 vel, haw lamah chutiang vel bawk. A uar deuh hlek zawnga sawi chuan a vaiin KM 40 deuh thaw kan kal tihna ang a ni a, an sawi dan te a dik a nih chuan. Kan pina hnu lama nikhata kea kan kal thui ber a nih hlawm a nih chu. Zingkhua lo var chuan kan insiam sang sang a, chu kan adventure ram chhuahna ram chu hnuchhawnin mahni khaw lama mahni khaw lamah kan haw dawn ta a ni. Bus ah chuan kan han inrem leh sang sang a, tichuan chulai ram Phawngpui tlang leh chhehvel ram boruak thiang leh lungti leng tak chu chu thlasik ni thiang kuk mai leh vawt ruih hnuaiah chuan kan tlan san ta a, kan tlan hla tial tial a, ralkhat atanga Phawngpui tlang lang pawl ruih mai zing ni chhuak eng mawi tak maiin a chhun en ruih te, a tlang chhip lama tiau chhum var hluk mai zing chuai chuai te chu kan bai bai a, bus tukverh atang te chuan thla kan la a. Kan hma bak Lunglei khawpui va fana chu lei tlangpui khuaina chawi len an thu leh hla kan zir fo thin te, Mizo thu leh hla a miril leh chhuanawm, amah si Thuam Luaia, Sialtawn Official leh Famlal Zova thlan va tlawh tur te, Zofate zinga mi ropui leh chhuanawm tam tak chher chhuaktu Lunglei Serkawn School, Mizoram Baptist hmunpui ni bawk va tlawh tur te chuan kan kal ta zel a. Mizoram chhim chhak kila awm kan tet lai atanga kan lo rah kan lo hriat thin. Chu Phawngpui tlang leh a chhehvel ram chu he kan dam chhung ni hian va tlawh lehna hun remchang kan nei angem tih pawh hre phak lo leh. A tam zawk te chuan kan hmu leh tawh ngai lo maithei a ni tih te ngaihtuahna chang hre chuang lovin kan kan tlan liam san ta vung vung a ni.